Ka sermon nei ve pawh a pasarihna a ni ve ta der mai a. Ni sawm hun chung programme kan hman mek a pawh hi rei lo te ah a zo dawn ta tlat mai a. Chuvangin Thlarau Thianghlim awmpuina tak tak kan la chang lo a nih chuan Pathian kan buan a hun a. Tawngtai dan kan thiam lo a nih pawhin Pathian hnenah tawngtai dan te pawh kan dil thei kan tih tawh kha. Indan chung hnungah an i sarihna hun kan hmang mek a, zirtirte dinhmun ang te kha han ngaihtuah let ta ila, zirtirte kha chuan hemi ni sarih an hman hian ni thum chiah Thlarau Thianghlim thil tih theihna tawnna tur khan an hma bak tawh a ni. Keini hi tunah Pathian Thlarauin min buatsaih mek a, Thlarau Thianghlimin min chenchilh mek a. Mahse, zirtirte mi 20 pindan chung nung an tawngtai a, Thlarau Thianghlim thil tih theihna a rawn sur bo ang dinhmuna an tur kha chuan a then hi chuan keimahni chhandamna chungchangah te pawh kan la buai deuh tlat mai a. Tunah hian Pathianin min hmangaihna te hi kan pawm ngam a, kan rin ngam a ngai a. Thlarau Thianghlim kan dil chungchangah pawh hian rinlelna tel miah lo a kan dil a ngai a. A rawn pek kan rin loh tlat chuan kan zingah hian ring lo in awm tlat chuan chu chu a rawn thleng thei dawn lo a ni. Nizanah thinlung inbihchianna, mahni inbihchianna kan sawi a. Thlarau Thianghlim hi i la dawng lo a nih chuan a nih tur anga i la dawng lo a nih chuan a dang tu awm a kha kha Pathian hnenah i dil a ngai a ni tih te kan sawi a. Tunah pawh hian kan tawngtaina thuah Lalpa Thlarau Thianghlim min rawn pe rawh tia dil mai ni lovin eng nge ni a daltu a awm a nih chuan min rawn hrilh la, chu chu paih thei turin, ban thei turin chakna min pe la tih kha kan tawngtai hla kha ni chho tawng se la. Kan mang ang a hun tawh a ni. Thlarau khawih chetna heti hun thleng kan hman tawh hnuah pawh kan la chang lo a nih chuan kan mang ang a hun tawh a. Tun tuma kan zir ho tur chu tlawmna nun nena inhlanna, inngaihtlawmna, tlawmna nun kan en dawn a ni. Inngaihtlawmna hi Thlarau Thianghlim kan dawnna tur atana Point pawimawh tak mai, subject pawimawh tak pakhat a ni a. Mi chapo te Thlarau Thianghlim in a luah khat thei tlat lo. Chapo hi kan han tih hi chapo taka tawng thur thur an awm a, mi cham del taka tawng thur thur an awm a. Amaherawh chu chapo na hi tawng thur thur lem lo pawhin, tawng chhuak kher lo pawhin chhungril ah a tawng thei tlat avangin kan thil neih avang te, Kan ngaihtuahna chu ram hrangah te khan chapona a lo awm thin a, hei rangkachak thi awrh te pawh hian rangkachak thi an han awrh a, an nghawng chunga an nghawng chung an awrh luh chiah hian danglamna a awm e an ti ve fo thin a, mak ve khawp mai tawh. Khang kan thil neih kan lo chapo pui thin a te pawh kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna kan dawnna dantu a nih avangin vawiinah hian eng nge nih kan chapona tih ah kha chapona hrang hrang kan nei thei a, a inang lo vek lo mai thei. Thlarau Thianghlim ruah hmasa nasa taka lo sur tur leh ruah nunung lo thleng mai tur kan dawnna dantu a nih theih dawn avangin hei hi mimal tinte kan inbihfihna tur pawimawh tak a ni. Ni sawm chu zirtirte pindan chung nunga inbihfiah khan anmahnia chapona a awm em? Itsik elrelna, mahni indah chu nun tumna a awm em tih kha an inbihfiahna point pawimawh tak pakhat a ni. Mathai bung 11 chang 29 chuan, Ka nghawng kawlh bat ula, ka hnenah zir rawh u, thuhnuai rawh leh rilru a inngaitlawm tak ka nih hi, tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. A sawitu hi kan hriat that angin kan Lalpa Isua Krista a ni a. A nghawng kawlh bata a hnena zir a, thuhnuai rawhna leh inngaihtlawmna zir turin min ti a. Vawiina kan zir chhuah tur chu Isua Krista nun atang hian eng inngaihtlawmna nge kan hmuh thei kan en dawn a ni. Chuan Matthai bung 23 ah kan hmuh ah khan inzinga ropui ber chu in rawn bawltu ah a awm zawk tur a ni. Tu pawh in ngaihlu apiang an tlawm ang a, tu pawh in ngaitlawm apiang chawimawiin an awm ang. Keimahnia inchawimawi a, indah ropui kan tum thin a, amaherawh chu kha kha. Ropuina leh chawimawina kan dawmna a lo ni reng reng lo mai a. A tlawm thei ang bera kan awm nasat poh leh kan ropui zawk dawn ni tih kan Bible hian min zirtir a ni. Engtiangin nge he inngaihtlawmna nun, tlawmna nun hi kan hman thin le? Isua Krista van khawpui kalsan a, nizanah te pawh kan tarlang tawh a, van tirhkoh chhiar sel lo ten nitina an chawimawi nin ngai lo a kha. Keimahni suala boral mai tur, vaivuta chang leh mai tur, min tlan chhuak tura a inlanna, a inpekna, a inngaihtlawmna hi he khawvel kan awm chung hian kan hrethiam tak tak dawn lo va. Vanah he hmangaihna ropui tak rawn inpuanchhuahna hi chatuan chatuan atana kan zir tur a ni a. Mahse, van kan kai hmain Isua Krista inngaihtlawmna nuna hi Kan hriatthiam theihna turin Pathian chuan a hmangaihna chu a thuthianghlimah te pawh min rawn kawhhmuh ta a. Tunlai thangthar te tan hian kum sangni dawn liam ta Isua Krista thihna hi hriatthiam a har em em tawh mai a. Rom sipaiin a kuta an khen leh lai te kan hmu ve tawh si lo a, lim lukhum an kum lai te kan hmu ve tawh si lo a, an vuak lai te kan hmu ve tawh si lo avangin Isua'n Bethlehem atanga Kalvari nun a hman dan hi keini ngaihtuahna hian rinna atang chauhin thlarau atang chauha kan va hriatfiah theih a ni a. Mihring hian hrehawm tawh te hi kan lo chak lo khawp mai a, thil a nuam a kan awm tawh chuan a nuam lo zawk te hi kan hre hma em em mai a. Isua Krista hnung kan zuina turah hian hrehawm hlau reng reng a, mahni inngai pawimawh tak chunga kan zui anih chuan a theih tlat loh mai a ni. Isua Krista chuan Kraws pua zui turin min ti a. Isua Krista chuan van dum pawl piah lam atangin keini hian chatuan ram ropui tak mai, mi thianghlim te lawmman chu kan chan ve theihna turin he khawvel sual a tlu tawh chu min rawn zawng chhuak a. Van ropui tak mai kalsana van tihkoh te nitina an chawimawi thin te, chawimawina zawng zawng kalsana he khawvela kum 33 chuang zet mai hun hmang tura a nun a rawn lan ropui zia hi van ram ropui zia kan hmuh ve hunah te chatuan nun hun kan hman ve hunah chauh kan hrethiam dawn chauh a ni. Chuvangin, he Isua Krista a rawn plan chhuahna hi hrethiam tur chuan, a inngaihtlawmna te hrethiam tur chuan Isua nun hi nitin a kan thlir fo a ngai a ni. Van khawpui kalsanin he khawvela arsi tam tak arsi rual awmna piah lam atangin Isua Krista chuan min rawn zo chhuak a, hei arsi ruala hi scientist te chuan lo zir chhuakin, Helaia a bial kan hmuh deuh hian a vir pup pup mai a. Heng zawng zawng siamtu vaivut atanga a din mai ten an duh duat chin an chhak tura, an duh duat sawisak tura, an hneka an lo sawisak tura a rawn inpe hi keini mihring ngaihtuahna hian thlarau tanpuina tel lo chuan kan hriatthiam theih tur thil pawh a ni lo a ni. Engkim siamtu, lei leh van, van te, lei te, tui finriat tui na zawng zawng siamtu a ni a. Van universe ah hian kan khawvel a tet zia chu kan hriat tawh kha. Kan khawvel hi van universe ah hian a tak tak ah chuan a lang pha lo a ni. Arsi lian tak tak karah he khawvel hi kan lang pha lo reng reng mai a. Chung chu heng arsi hlawm lian tak tak te hi nakinah Isua Krista thil tih theihna nena kan fan ho tur chu a ni ta a. A va ropui teh lul em! Chatuana nung tur kan nih avangin kan bial pawh hi zau dawn khawp mai. Aizawl to Lunglei, Aizawl to Saiha tih ang vel lek lek kha a ni dawn tawh. Universe-ah Galaxy to Galaxy a kha kan fan tur a ni dawn a. Chu chu lawm, he khawvel thil ringawt kan ngaihtuah, kan inhmun lo ram ringawt te kan ngaihtuah, kan lo la inkhing buai a, duam reng reng, hmasial reng reng kan lo la awm a nih chuan van hausa tak tak hian kan thinlung a la thawng har ve lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Hemi chungchang kan sawiah hian Pathian Thlarauin hna a thawk a. Chhungkaw pakhat inhmun lo rama inkhim buai chu Chelsea tam tak chawiin a inkhim ṭulh ṭulh mai a, an inkhinna kha tawp tawp mai a ni. ropui khawp mai Pathian hnathawh chu. He khawvel a zim te a duham taka lo inkim buai tur kan ni lo a ni. Chan a tul a nih chuan kan chan mai tur a ni tih nunah khan Pathianin an thinlung a rawn kai hawn tlat mai a ni. Duham taka awm thei pawh kan ni ta lo. Korinthun nih bungriat changkuah chuan kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu a retheihna avanga in lo hausak theihna turin hausa hle mahsela nangmahni avang ngeiin a lo retheih tak kha in hre si a ti. Chhandamtu hausakna hi a va ropui em ka u. Ṭumkhat chu Pu Patea ka va khawl a, hei i hna i bansan tak mai si a engtin nge niang tih ka inzawt ta. A a mi rawn chahna ka rilru rawn deng vek mai chu leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni, Pathianin min hruai zel dawn a ni a tih kha ka rilru a khawih em em a, mei a keimah pawh ka lo sawmna min rawn pe ni chu. Van te lei te tui finriat te siamtu chu hausakna tinreng neitu ni a, rangkachak a ni emaw, lunglu a ni emaw, a zavai hian a siam vek a ni. Chu chu kan thinlung zawng zawng Pathian hnena kan hlan tawh chuan van hausakna a ni emaw, lei hausakna a ni emaw, a zavai hian kan ta vek a ni e. Chumi tur chuan chhandamtu chuan hausa hle mahsela a retheihna avang an lo hausak ve theihna turin Indian rupees ah kan buai tawh dawn lo vang kan hman kai hnuah chuan enga amah kha kan buaina tur a awm tawh lo. Chu hausakna tak tak chu kan chan theihna turin hmangaihtu Pathian chuan chatuan hausakna kan neih theihna turin inngaihtlawm takin i tan leh ka tan Kraws rit tak mai chu a lo phur ve ta a ni. Lei leh vana roreltu a ni a, hemi milem hian a rilru khawih thin khawp mai hei, khawvel hi vir up up mai a. Isua Krista chuan a thil tih theihna in van boruakah arsi ropui tak tak te kan awmna khawvel ngei pawh hi a chawi kang tlat mai a ni. Tuna kan awmna auditorium ringawt pawh hi keini ho hian chawi kang tum ta ila a hahthlak viau ang tilo. A hahthlak mai ni lovin a theih pawh kan thei dawn lo a. Heng zawng zawng nen hian Isua Krista chuan van boruak kan khawvel leh arsi ropui tak tak te a dah kang tawp mai a. Heng hi nakinah chatuana kan zirlai tur chu nia, kan finna kha a lo pung zel anga kan chau ngai dawn tawh lo a. Tunah chuan lehkha zir avanga thluak kan han hman nasat te hian chaw ei te tui lo thin a ni lawm ni. Van thilti tehna nen, van lam finna nena van boruak chanchin kan zir hunah chuan kan chau ve ngai dawn tawh lo a, beiseina sang ber pawh hlen chu a ni zel dawn a ni. Heng zawng zawng hi kan neih theihna tur chuan Isua Krista chuan inngaihtlawm takin Kraws rit tak mai a lo pu a, Lal lukhum i khum ve theihna turin hling lukhum a lo khum ta a. Zara testimony kan ngaihthlak kha a ropui ka ti khawp mai. Jonathan-a testimony rawn sawi kha ka rilru khawih khawp mai. A sil pen te an insem a thum an vawr a tih kha. Isua Krista khanin kraws velah mualpho takin saruakin, Nang leh kei chuan dam kan ni theihna turin a lo tuar a. Kha kha eng vang nge kan tih chuan Krista felna kawr fual kan sim ve theihna tur a lo nih chu maw le. He inngaihtlawmna ropui tak hi chatuan atana kan zir tur a ni. Keini chuan thei ni ve a inhriatah te, kan theihna te, kan power te lantir kan chak thin a ni. A, mihring nungchang dik tak mai hi chu an awmpui te nenah zawt ila a tha a, a hriat fiah thei e an ti thin a. Engtiang in nge kan awmpui te nenah hian kan nungchang te kan lantir thin le? Abraham-a nun ropui tak mai chu a chhia hlawh hnuai nung ber hnenah pawh a tawng danah khan fimkhur takin inngaihtlawm takin Abraham kha a tawng thin a ni chu. Zah takin. A chhiahhlawh hnuai nung ber te pawh be thin a, chuvang chuan a chhiahhlawh hnuai nung ber te kha Abrahama pawh kha an zah em em mai ni, an ngaisang em em mai ni. Chuvang chuan kan inzah tawn a, inngaihtlawm taka kan inbiak tawn hian keimahni karah hlimna leh lawmna a lo awm thin a, inchawimawi tawnna a lo awm thin a. Inzah pah leng lova kan han inbiak bawih bawih tawh hi chuan buaina a lo chhuak thin a ni. Engtiangin nge Isua Krista inngaihtlawmna nun atang hian zirlai i lo zir chhuah ve tawh le? Pentecost hma kha chuan zirtirte kha eng nge nin buaina kan tih chuan an zingah tunge ropui ber ang tih kha an inhniam nan i tlat mai a. Keini zingah pawh hian ropui duh, chawimawina duh, fak chak ngawih ngawih te kan lo la awm a nih chuan he Thlarau Thianghlim zirtir ten an chan ang hi kan chang thei dawn lo a ni. Isua khan zirtirte dinhmun kha an han bih chiang thin a, Thlarau Thianghlim dil tura han nih laiah te pawh khan Thlarau Thianghlim Hlutzia leh ropuizia kha an ngaihtuahna ah a la awm ta lo reng reng mai a. Krista chuanin khang Isua chuanin an dinhmun an bih chian khan a hmangaihna nena chanchin tha puang darh turin tuna an dinhmun angah chuan a theih dawn lo a ni tih kha chiang takin a hmu a ni. Chuvang chuan pindan chungnunga tawngtaina kha zirtir ten an mamawh em em mai a ni. Anmahni hma an sialna avang khan mahni inphata rawngbawlna aiin Isua hnen atanga an dawn theih tur hlawkna ringawt kha an ngaihtuahna thunun tu ni tlat mai. Isua Krista nung kan zui hian tisa thil taka hlawk kan tum chuan Isua Kristan min pek tura kha kan hmu fiah thei tlat lo. Hei Tripura rawngbawlin ka awm tawh thin a, America ramah pawh rawn bawlin hun engemaw chen ka awm tawh bawk a, a inang lo khawp mai a. Tripura ramah chuan rethei lutuk avangin i vanram ai chuan second hand an duh zawk a tam tak chuan a buaithlak khawp mai a, Pathian thu han hrilh pawh tum ila keimahni atang hian enge hlawkna an dawn tura kha an ngaihtuah ber chu mai ni, a bik takin kan bru unaute. Thil ropui zawk a han kawh hmuh dawn mai theih a, a theih tlat lo mai a. Chu chu tunah hian keini pawh a bru unaute han sawi mai la, keimahni pawh lo inbih fiah ta ila. Vanram aia ngaihhlut hi keimahni hian a lo lawm em le? Enge ni vanram aia kan ngaihpawimawh zawk a lawm em le? A lo lawm a nih chuan keini pawh kan lem chuang lo. America ramah ve thung chuan. A, engkim mai lo hniam hna ram ei leh in an lo buai lo va, incheina leh thawmhnaw thil harsatna em em a lo awm lo vangin mi tam tak an neih nun leh lutuk avangin Pathian an theih ning thung a. A, a harsa ve leh thung bawk a khalai bawk a. Tunah hian mimal tinte inzawt ila, vanram aia ngaih pawimawh, kan chhungkua hian vanram kai turin kan inbuatsaih tak tak e. Kan fak tan hian vanram kai turin engtiang in nge tawngtaina kan neih? Kan fate hi vanram an kal loh chuan hrem hmun an kal dawn a, nu leh pa te pawh kan han incho na chu. Kan fate vanram an kai ngei ngei na tur hian hmangaih taka kan enkawl kan rina rah te hi engtiang in nge an tana tawngtaina kan hman thin le? Chu pawh chu kan inbih chian a pawimawh khawp mai. Isua Kristan He khawvela lalram din mai tura ngaih avangin zirtirte chuan Thlarau Thianghlim chungchang Isuan an hrilh pawh kha an rilru a awm lo reng reng. Johana khan tuina baptist thin cheu a, nimahsela ni rei lo ten Thlarau baptisma inchang ang a tih pawh khan Lalpa engtikah nge Israel te hnenah ram i rawn pek leh dawn tih khan ram pek leh chhan chuan a ringawt kha an ngaihtuah a. A, an rilruah khan Thlarau Thianghlim a lang pha lo reng reng. Isua Krista kha keini mi tam tak ang chu ni ta ang hre lo. A zirtirte kha hau thlep tur a ni. Mahse dawhthei takin Thlarau Thianghlim lo dil rawh tiin thurawn a pe a nih kha. Keimahni ah pawh hian Thlarau Thianghlim kan dil mek ah hian Pathianin a duang ang a thunun thei tura kan indah lo va, thil dang ngaih pawimawh zawk, ngaihhlut zawk kan neih chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng thei dawn lo a ni. Petera te pawh kha rawn tawng chhuak tur tur a, Lalpa, i hnenah chuan tan inah leh thihna pawh kal ve ka huam asin, te han ti a. A rawn tawng chhuah mai ah kha chuanin Petera kha mi inpe tak niin a lang a. Amaherawh chu Petera rilruah chu khatianga inpe tak anga Isua Krista nena thu a va sawi chuan Isua Krista nenah khan Isua Krista khan a tla tlum ang a, ram din mai turah khan a phusa ber Isua Kristan pawhin a chanvo puimawh ber, ropui ber dinhmunah kha a pe ang tih a rin vangin thih pawh ka huam asin tih kha an sawi a. Amaherawh chu Petera hian heti hunah hian a la hmu fu tlat lo mai ni. A inpekna kha inpekna pawn lang a la ni tlat mai. Khang kha kan hriatthiam a ngai a, Isua Krista hnung kan zui dawnah hian Isua Krista chuan heti hian a lo chhang a, Tu pawh inzing hmasa ber nih duh apiang chu inchhiahhlawh a awm bawk tur a ni. Mihring fapa hi rawngbâwl sak awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak hlam nan a nun pe tur zawka a lo kal ang kha. khan a ti a ni. Matthai bawng 20 chang 27 leh hnih riatah khan kan hmu thei a. Isua Krista he khawvela rawn kal khan mi dang rawngbawlsak tura lo kal a ni a, mahni indah that vek nun a ni a. Chu chu hetih hunah hian Thlarau Thianghlim dawng tura zirtirte nun buatsaih a nih mek lai khan Isua Kristan kawhhmuh a tum ber chu a ni. Zirtirte khan an thinlung kha fimkhur takin an bih chiang ta a, an chak lohna inhretiangin Pathian nen an chakna an ding ta a, an derthawn zia inhmuchhuakin tlu leh mai lo tura nghet taka din theihna an dil ta a. Tunah pawh Thlarau Thianghlim pawlna ropui tak kan chang a ni maithei. Amaherawhchu tlu leh mai tawh lo tura Thlarau Thianghlim awmpuina hi kan dil chhunzawm zel a ngai dawn ni. He ni sawm tawngtai kan zawh hnuah pawh. Anmahni hmasial ran hmu a, Isua inlanna leh inngaihtlawmna thinlung nei turin an dil ve ta a. Thutiam thlen famkimna tur an nghah lai chuan zirtirte chuan simna dik tak nen an thinlung an phah hniam a, an rin lohna ten puang a, Kristan a thih hma a thusawite chu an rilruah a lo lang chhuak ta ngur uar mai le. Engvang nge Thlarau Thianghlim hnathawh lo thleng ta? Isua Krista khan Johana bung sawm parua khan engtin nge sawi kha? Thuril tur tam tak ka nei chu a, amah chu in la tlin rih lo ang. Thlarau Thianghlim dik tak a rawn thlen hunah chuan amah in a hriat chhuah tir zawk ang chu a ti ta a ni chu. Chu chu pindan chung nunga urhsun taka Thlarau Thianghlim an han dilah khan amah Isua Krista thusawi an lo hriatthiam loh thin a kha Thlarauin an lo hrethiam ta a ni chu. Pathian thu hi thlarau a hriatfiah a ni a. Helai hmunah hian thlarau miten thlarau tawngin thu rawn sawi mah sela, inpumpekna nun te, Isua Krista nun te rawn tarlang fo thin mah sela, thlarau a awm loh chuan i nun a khawih thei dawn lo, a hriatfiah thei lo. Thlarau a hriatfiah a ni tlat mai a. Chu chu pindan chung nunga mahni inbihfiahna, inngaithlawm taka an rin lohna te an han puan a. Dilna an thlen kha Isua'n kum tum leh chanve zet mai a lo zirtir an lo hriat thiam ngai lo kha Pathian Thlarau Thianghlim chuan hriat thiamna a rawn pe teh a, a awmzia kha an lo hrethiam ta duak duak mai a ni. Chu hriat thiamna chu engtiangin nge kan neih theih ang? Nizanah pawh counselling hunah kan sawi kha nunpum inhlannaah hian chu hriat thiamna chu a lo awm a. Pathian nena ka thinlung zawng zawng ka han hman theih tak khan Bible ka han chhiar a, a lo fiah ta duak duak mai. Zawlnei zia ka han chhiar a, ni danga ka chhiar tho ah kha fiah dan thar riau mai kha a lo awm ta a. Chu chu tunah hian Thlarau Thianghlim in a awmpui leh awmpui lo che i hriat theihna tur point pawimawh tak pakhat chu Bible i chhiarin Pathianin hriatthiamna thar a rawn pe che em? A rawn pawl lung che em? Zawlei ziak tha tak tak i chhiar te khan Pathian Thlarau Thianghlim inah chaw a rawn pek che kha tui takin i ei thei em? A nih lova hriatna na rana i chhiar mai mai a nih chuan Thlarauin a la hruai lo che a ni. Sual puan turin ei ni, eng emaw bansan turin ei ni, kha ka Pathian hnenah dil chhuah a ngai a ni. Isua Krista chuanin Thlarau Thianghlim thil tih theihna a rawn pek tak vangin tiang khan hriatthiamna ropui tak an nei a, thu tak an lo theihnghilh tawh te pawh hre chhuak leh a, chung chu an inhrilh tawn hlawm a, chhandamtu an lo hriatthiam loh ṭinna avang khan a pawi an ti em em mai. Chhandamtuin kum thum leh chanve zet a lo zirtir hun a, tunge ropui ber an tih vel an lo inhnial a, mahni hmasial tak an lo awm kha a pawi a ni tih an ti lutuk a, an inchhir vawng vawng mai a ni. A nun dan mak tak mai te kha an thlir let a, a nun nenna te, a inngaihtlawmna te, hmangaihna leh ngilneihna nena a lo enkawlna an han thlir let khan Khang ang kha an mitthla a rawn lang zut zut mai a, anmahni chakona te, an duamna te, an in itsik el relna te, ropui an duhna te kha a rawn lang a, chhandamtu nun nen an han bu tawnah khan an zak ta lutuk a. Kum thum liam leh ral ta kha lo kir leh se, koh kir theih ni se tiin zirtir te kha pindan chungnuah khan an tap a ni. Isua Krista inlanna ropui tak mai an thlir let a, Kraws-a Isua thih laia an hriatthiam ngai lo te kha pindan chung hnungah an han hrethiam ta a. Chutah chuan ama Peter ten tlaktlum duha inlanna tawngkam an lo lan ang kha ni tawh lovin, inlanna der ni lovin inlanna tak tak an lo nei thei ta a. Eng hna mah hi hahthlak lutuk awm theiin an ngai ta lo va, an zavai khan an thinlung zawng zawng kha Pathian hnenah an inpum pek thei ta a. Thlarau Thianghlim chuan an thinlunga bawlhhlawhna awm zawng zawng chu a rawn thuah fai ta a. Khatianga Pathian Thlarau vina a awmna hmun tur a rawn tih thianghlim hnuah khan Thlarau Thianghlim thil tih theihna chu thawk leh khatah thlipui angin a lo thleng ta a ni. Han ngaihtuah ve mah ila, kan nun kal tawh Isua Kristan min hruai a tumna te, Thlarau Thianghlimin min pawl a tumna te, pawl hleih theih lova kan awm thin te i ngaihtuah ngai em? Kan hun hman tawh te inchhirna kan nei lo. Kan tet lai hun atanga kan tun hun thleng te khan ngaihtuah ta ila, khati lo deuh khan lo hmang chu ni ila aw tih te kan nei ang. I hun hman dik loh avangin tunah hian inchhirna i nei mek em? Amaherawhchu chu kan hun hman dik a ni emaw, kan hun hman dik lo a ni emaw, a engah pawh ni sela, inchhir reng ang mai ila engmah siam that theih kan nei tawh lo ang. Pathian hnenah ngaihdam dil la, tun hun atang tam hi chuan ka nun pum hi a zau aiin Pathian hnenah ka hlan ve tawh dawn a ni tia inngaihtlawm taka Pathian hnena dilna kan thlen chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna hi zan hmasa bera kan sawi ang khan tun darkar minute ngei a pawhin a lo thlen thei a ni. Pindan chung nungah Isua zirtirten ni sawm chhung inbihfiahna an nei a. Amah chu Kornelius-a te leh a hote chuan ni sawm tawngtai an nei chuang lo. Amah chu Petera va kal khan Lalpan thu a pek apiang chu dawngsawng turin kan awm a, puang mai erawh chumi chu ngaithla turin kan inpeih e tih kha a ni a. Enge ni chumi awmzia chu? Gethsemane huana Isua tawngtaina tho kha a ni. Lalpa, keima duh thu ang ni lovin, he no hi la sawn rawh a ti, mahse, keima thu ni lovin nangma thu ni zawk rawh se tih nun tak tak hi ni Thlarau Thianghlim kan dawnna tur chu. Chu tawngtaina chu kan tih ve thei hma loh chuan Thlarau Thianghlim kan dawng ngai dawn lo a ni. Zirtirten thinlung in ngaitlawm a, an tawngtai ho khan Thlarau Thianghlim chuan an thinlungah inngaihtlawmna te, inrintawnna te, inpekna te, rawngbawlna thinlung te pein Isua'n hrethiam se a ti em em a kha an lo hrethiam ta ni chu. A, ka inngaihtlawm lo em mai, ka chapo em mai, ka inngaihtlawm ve tawh teh ang tih ngawt lam a ni lo va. Inngaihtlawmna pawh chu Pathian thil pek a ni. Mihring reng rengin chapona kan nei vek a nih chu mawle. Chapona nei lo pakhat mah kan awm lo va, chu chapona chu kan dah thlak fek theihna turin, inngaihtlawmna kan neih theihna turin Pathian hnenah kan dil a ngai a ni. Mihring hi kan chapo hma khawp mai a, anni chhungkua hi ani hi chu a inngaihtlawm a nia tih mek lai khan kan lo chapo leh hman daih tawh thin a. Chuvang chuan ah fak te kan dawl lo em em mai a, fakna hian thlemna thang a awm tuam tuam mai a ni. Chuvangin Lalpa chauh hi fak zel tur kan ni a, keimahni a thatna leh felna leh nun thianghlimna a lo awm a nih pawhin keimahni nun ni lovin Isua Krista a ni a, miin min lo fak a nih pawhin keimahni kan ni lo a ni, Lalpa ropui zel rawh se kan tih hi a pawimawh tak zet zet a ni. Inngaihtlawmna kan zir chho mek a, kan inngaihtlawm tlat loh chuan Thlarau Thianghlimin kan khat thei dawn lo a ni. Engvangin nge inngaihtlawmna hi kan mamawh le? Inngaihtlawmna thinlung kan neih loh chuan Pathianin kan sual min kawhhmuh thei lo. Inngaihtlawmna thinlung kan neih loh chuan Pathianin kan sual min kawhhmuh thei lo. Inngaihtlawm takin mahni inbihfiahna leh inenchianna an nei nih kha zirtirte pawhin. Chuvang chuan he tlawmna nun hi kan neih thei a, Pathianin keimahnia sual awm tin reng a pawh a rawn puan chhuah theihna turin inngaihtlawma Pathian hmaah kan kuna kan ṭah ṭhin a ngai a ni. Inngaihtlawmte thinlung chu Lalpan a luah khat thin a, Pathian malsawmna hausa tak mai dawng turin inngaihtlawmte thinlung chu a inhawng thin a ni. Inngaihtlawmna nun tunah khan i nei mek eng le? Maksak tak taka thinrim phut phut te i la nei. Chutiang i nei a nih chuan inngaihtlawmna nun i la nei lo. Midang hmuah that hmel viau in lang mah la, inchhungkua emaw, chhungrilah emaw thinchhiat deuhna te, thin ter tek te i la nei a, i la ang buan buan fo chuan Thlarau Thianghlimin a la hruai lo che. Chu chu kan hriat a ngai a. Amaherawhchu Thlarau Thianghlimin min an awmpui hian keimahni mizia thinurna te chawk tho turin Setana chuan min rawn bei thin a, chu Thlarau-a chu. Kan hnawh bo theihna tur chuan kan tawngtai a ngai a, Pathian Thlarauin chak taka min hruai loh chuan Setana chuan kan thinurna tur te, kan thinrimna tur te in min rawn bei fo thin a. Chu laiah chuan kan zavai hian tawngtai kan mamawh a ni. Inngaihtlawmna chuan hmangaihna avangin midangte a ngai pawimawh a, mahni inngaihpawimawhna zawng zawng a dah bo thin. Inngaihtlawmna chuan mahni kan lo ingaih pawimawhna zawng zawng kha a bo thin a ni. Philippi bung hnih chang riat leh chang pawh chuan mihring anga lo awmin a inngaihtlawm a. Van lal ber fapa a nih avangin mihring a rawn awm tur ringawt pawh khan inngaihtlawm a ngai tawh chu. Kha ka kan hriatthiam hmasak atan a pawi a pawimawh a. Thi khawp hian a thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu. Chumi avang chuan mitinin vana mite leh mite lei hnuai mite nen an ṭhin ṭhin nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu Lal a ni tih lei tinrengin a puan nan Pathianin ani chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a. Inchhiar rual teh a tawp ber hi hming zawng zawnga hming chungnung ber a pe ta a. Engvangin nge Isua Krista hian hming chungnung ber a lo neih nasa le? Van lal ber fapa inngaihtlawmna ropui taka hnuai nung ber a inngaihtlawmna kha aia hnuai nung zawk kha a awm thei tawh chuang lo. A nuai nung thei ang ber a rawn inngaihtlawm avangin a chu nung thei ang berah Pathianin a dah ve ta nih chu mawle. Hei hi kan hriat thiam a va pawimawh teh lul em? Inngaihtlawmna nun hi kan lo nei ve ngai ni pawhin Isua Krista ina inngaihtlawmna nun a rawn pho lan ang tak tak hi chu a dinhmun atanga rawn indah thla ang hi chu keini chuan kan nei ve pha lo. Vantirhkoh te pawh an nei pha lo a ni. Vanlal ber fapa Vantirhkoh ten nitin an chawimawi thin a kha. He leia thil siam chawp ve mai ten musit leh diriam takin chil an lo chhak a, an hnen an lo sawi sa a, an vuah a, musit a tinreng nena an lo sawi sak a kha. Vanlal ber fapa a ni a, nizana kan ngaihthlak tawh ang khan he leia kum 33 chuang zet a awm avangin vanah chuan Vanlal ber fapa kha chawimawi theih a ni lo va, vana awm tlat lo avangin. Vanram a thlenah pawh khan chawimawi an lo nghak hlel em em a ni. Khatianga an chawimawi nin ngai lovah a lo thlenah pawh hlim takin van mipui an awm a. Keini chuan engtiangin nge helaiah kan lo welcome kha, kan lo welcome dan kha kan hria ang chu. A rapthlak em em mai a, Isua Krista thihna chungchanga hi ngaihtuah tur a va tam teh rul em. Hnuk chak, mihring hnuk chak tur kan hmu tawh ngai em le? Mihring hnuk chak tur kan hmu tawh ngai em? Isua Krista kha Cross lera a thih ngeina turin hliam nasa tak a tuar a, a kut leh ke ah thira kilh a ni a, chuan a thi nge thi lo tih a kha khawvel mihring ina kan lo sawisak dan hi ka han ngaihtuah a. Isua kha hei damlo kan in enkawl chuan an la dam hram hram theihna turin kan in enkawl thin kha a ni a. Kraws lera Isua Krista kha chu a thi chiang nge thi chiang lo tih kha Rom sipaiin a nak a lang chu a ni. Thi chiang ngei se duh tlat mai a. Chu chu khawvelin kan Lalpa kan chhandamtu kan lo tirim dan leh kan lo check chho dan chu ni chu mawle. Khatiang a van lal ber fapa a rawn inngaihtlawm dan kha a va ropui em ti ro. Mihring te angin a lo awm a, inngaihtlawm a ni. Isua kha mihringah a rawn chang mai a ni lo va, chhiahhlawh dinhmunah a rawn indah a, chhiahhlawh pawh a rawn ni satliah mai a ni lo va, chhiahhlawh thuawi tak a ni a, chhiahhlawh thuawi tak pawh chu a ni satliah mai a ni lo va, thih thlenga thu zawmtu a ni a, a thi satliah mai a ni lo va, thihna zawng a rap tlak ber misual tawp ber te an thlen behna Kraws a rawn thih chu mawle. He inngaihtlawmna ropui taka hi inngaihtlawmna nun kan lo la nei ve thei ngai lo a ni chuan nitin a kan thlir tur a ni. Kolkata ah kan awm a, Aizawl lamah rawn thlawh chhoh kan tum a. Flight kha in cancel nasa khawp mai a, chulaiah chuan tlangval pakhat Mizoram Minister fapa intih kha a ang ta a, Mizoram Minister fapa ka nih hi thlawhna dangah in thlawh chho tir ru a ti. A ti zahthlak ka ti khawp mai a, Indian Airlines kha a ni. A thlawk chhuak thei anih chuan min thlawh chhuah pui dawn hrim hrim a. Mahse. Helaia Mizoram Minister fapa kha a tu fapa ber nge ni tih ka lo zawt chauh lo va, pawi ang reng khawp mai. Mnf party nge nia Congress party nge a pawi ber mek. Helaia kum nga vel lek a an term chu ka mi a fapa amah pawh Minister pawh ni lo. A fapa ve kha Calcutta khawpuiah chapo tak mai ti khan a au chhuak. Van ro ber fapa, misual ten a chil an chak a, an nek a, an sawi sak a, engmah ti lova inngaitlawm taka van pasal tha in a thil tawrh tur an tuar chhuak sak mai hi a va ropui teh lung em? Keini chuan kan thil tih theihna te, keimahnia theih loh te kan chapo pui fo thin a ni lawm ni? Midang aia fing zawk te hian hriatah chuan fing lo dawh zawk te mihring chuan kan hmusit fo thin a. Chung zawng zawng chu dah bo vek a nih loh chuan Thlarau Thianghlim tuna ruah hmasa leh ruah hmanung kan sawi hi kan chang thei dawn lo a ni. Chapona kan nei ang le, engtiangin nge kan inngaihtlawm le? Isua Krista chu midang chandamna tur a ngaih pawimawh ber a ni a, Kraws ler a thih dawn darkarah pawh khan Misual khen ve pakhat khan chhandamna kha rawn hmu ve tlat mai. Chuvang chuan Immanuel-a thi zang an tih hla hi ka duh em em mai thin a. Misual thi tur an khen ve khan chhandamna lui kha a hmu ve tlat mai a. Isua Krista kha Messia ni tih chu lo pawm ve thin a. Amaherawh chu lehkha ziaktute leh sakhaw hruaitute khan Isua Krista kha Messia ni lo tiin zirtirna dik loah an lo zirtir avangin He tlangval hi sual kawngah lo tlu lehin khawtlangpuiin thi tur hiala death sentence an lo pek a ni ta a. A thi dawn darkarah Lalpa a ti ve hman tlat mai van neih thlak takin. He misual thi tur kraws an ken ve hi van rama i kal ve ngai nih chuan paradis ah i hmu dawn a ni, a va ropui em? Thih dawn darkarah Lalpa tiin rinna in a vuan hman a, Isua Kristan Paradis a awm tur thu a hrilh a. Thih dawn dar karah pawh hian chhandamtu chuan kan sualna zawng zawng atangin min chhan chhuak thei. Amaherawh chu thih dawn dar kar erawh hi chu mi zawng zawngin kan hriat loh avangin tuna thawk dan pangngai kan thawk lai, men dan pangngai kan men lai, kan beng a thil ri kan hriat theih lai hian chhandamtu nena kan nun zawng zawng hi lan ila midang chan chuan turin theihtawpin kan thinlung zawng zawng lanin kan thawk zawk tur a ni dawn lawm ni. Thih dawn darkar kher loh khan Isua Krista ropuina tur zawkin Pathian hnenah kan nun pum kan hlan a ngai a ni. Chandamtu chuan i sualna zawng zawng a tlem fai thei a ni. Kan sualte thupha kan chawi chuan a tih tawp kha sual hming bik a ka rawn tarlang lo. Vaivut atanga min siamtu hian keimahnia sualna lo awm a nih pawhin a zangaiin min silfai thei a ni tih chu chu tunlai hian turintu leh zawlnei derte chuan an ti nga tih kan tha tak tak thei lo, kan fel tak tak thei lo, Isua Krista hi a ni an ti a. Isua Krista thil tih theihna nen hian kan sualna zawng zawng leh kan fel lohna zawng zawng hi tlenfai thei a ni tih hi khawvela kan puan a ngai ta. A khawi nge chak zawk kan hre dawn a ni. Keini hi kan chak zawk dawn. Khatiang khan a inhum anga an insilfai si loh chuan Babylon a tlawm ta, a tlawm ta tih zingah khan an awm dawn a ni. Petera chuan hetiang hian a lo ziak a, A niin zain rawng inbawl tawn ṭheuh turin thuhnuai rawhna in inthuam rawh u. Pathianin chapo te dodal a, inngaitluam te erawh chu khawngaihna a pe si ṭhin. Chuvangin a hun te ah chuan a chawimawi theihna tur cheuhin Pathian kut chak tak hnuaiah chuan inti hnuai ula ti. Keimahniah hian chapo nau ni chuan dah bo vek tur a ni a, inngaihtlawmna nen nun kan hmang tur a ni a, a hun te ah Pathianin min rawn chawimawi ve thung dawn a ni. Pathian hi kan chawimawi ber a nih fo chuan Pathianin min rawn chawimawi thei dawn a, hei hetah thurin tu hrang hrang kan awm a. Pu Pate leh Pastor Biakchhuana'n an duh thawk a, thu an sawi hi chu tawngkam in thiam in an ti mai mai khawp a. Heng heng mite pahnihte hianin thiam tak mai min an chawimawi tak sela an nuam ve ngawt in ka ring a. Amaherawh chu min chawimawi tur hi Pu Pate leh Pastor Biakchhuana ni lovin Van Pathianin ki ti theiin inngaihtlawm taka kan chapona zawng zawng kan dah that chuan min chawimawi dawn a nih chu mawle. Chu chawimawina chu, chu chawimawina chu chatuan daih chawimawina a ni dawn a, a va ropui dawn em? Mahnia ropui kan lo tum ve thin hi engmah kan thleng lo, kan thleng tawi lutuk. Chuvang chuan kan kan ropui tum ve thin na zawng zawng, Kan chapona te dah bo vekin Pathian chawimawina tak tak kha chang thei turin kan nun kan inbuatsaih a pawimawh a ni. Elrel leh inngaihhlut avanga engmah ti lovin, inngaihtlawm takin mahni aiin midang tha zawkah ruat tha rawh se. Mahni ta mai en lovin midang ta pawh en zawk tha rawh se. Inngaihtlawmna ka rawn sawi leh a, chuan engtin nge Kolosa hun tum chang sawm pahniha chuti chuan Pathian mithlan, mi thianghlim leh duh tak te angin lainatna thinlung te, ngilneihna te, inngaihtlawmna te, Thuhnuai rawh te dawh theihna te chuan inthuam lo u. Engin nge kan inthuam le? Dawh theihna chungchangah hian kei zirlai ka zir ngai a, dawh thei lo ve thin a. Chu chu Pathian hnenah dawh theihna ka dil thin a. Amaherawh chu dawh theihna dila intawngtai ve dawn a inhriat tur pakhat chu dawh theihna in dil khan dawh theihna kha van atangin a rawn tlawk thla nalh nalh anga in lu chungah a rawn lut dawn tihna ni lo va. In dawh theihna tur thil kha thinrimna tur kha rawn thleng dawn a ni. Kha kha in dawh theih kha ngaithla. A dawh theihna kha a rawn install dawn a ni lo Pathian in. Lesson kha rawn zirtir dawn che ni. Kha kha kan hriatthiam a pawimawh hle bawk a. Nimahsela, khawngaihna tam leh zuala pe thin a chuvangin Pathianin mi chapo te do dala inngaihtlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin. Thlarau Thianghlim khawngaihna thil thlawn pek hi kan tawn theihna turin kan chapona zawng zawng hi tun hunah hian lo bo ve rawh se. Ruahnu nung dawn nana thuhnuai ruahna hi kan zava ia kan mamawh em em mai chu ni a. I hma lam hun hman tura Pathian hnenah inngaihtlawmna thlarau dil ang che. Chapona zawng zawng i thinlung atanga la chhuak vek turin dil ang che. Midangte nena rawn bawl duhna i thinlungah a lo khah ve theihna turin chulaiah chuan tawngtai ngai bawk a. Mahni hmasialna leh duamna zawng zawng i thinlung atanga Pathianin a lak bo theih nan Pathian hnenah phalna permission pe ang che. Kan chapona te, keimahni thil dik lo te lak chhuah a nihna tura Pathian hnena permission phalna kan han pek khan Pathianin engtin nge rawn tih dawn? Pathian Thlarau Thianghlim chuan i chapona, i hmasialna, i itsikna, elrelna, i tlin lohna kha rawn tar lang ang a. Amaherawh chu khatah khan beidawng tur hi ni lo, kha kha Thlarau Thianghlim hnathawh niin ka laiah khan i thinlungah a rawn thawk a nih chuan Thlarau Thianghlimin a pawl che a ni tih hriam a. I thinlung hawngna Isua thil tih theihna leh tih thianghlimna tura thil tih theihna kha i dil anga khang zawng zawng kha a rawn phiat fai vek dawn a ni. Chu chu Thlarau Baptisma kan channa tur a ni a, Pathianin min luah khah hma hianin inngaihtlawmna thinlung min pe hmasa thin a ni tih i hre thar ang u. Chawimawina min pek hma hian kan chapona tlang atanga min dah thlak te ngai thin a, min dah thlak phut a ngai thin a. Pathianin kan zavaia thinlunga chapona hi dah bo vek daih se. I ngaihtuah ngai em? Buaina zawng zawng hi a zavai deuh tawh hian chapona vang a awm a nih chu maw le? Ngun takin ngaihtuah teh ang u. Inchhungkhura kan buaina a ni emaw, Kohhrana kan buaina a ni emaw, khawtlanga kan buaina emaw a ni emaw, chapona vang a lo awm a ni fo thin. Pathian hnenah kan thinlung zawng zawng hlan ila, kan hlan loh zawng kha chu Setanan a chang a ni tih hria ila. Pathian hnenah i thinlung hlan che, amah chu min siamtu a nih avangin tha takin min lo enkawl dawn a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula chuan a thinlung zawng zawng hlanin, Tuna tisa ka nung hi rinna nung ka ni a, Pathian Fapa min hmangaih a ka petu rinna chuan a ti. Pathian hnenah engvangin nge thinlung zawng zawng kan lan ngam na chhan tur chu Pathian hi min hmangaihtu ni a, min hmangaihna avangin he khawvel kan dam chhung hun mai bakah chatuan nunna kan neih theihna turin Kraws a rawn thi a. Kan program zawng zawngah pawh hi Pathian kuta kan dah chuan Pathianin a tha thei ang berin min hruai dawn a nih chu. Nangmah i lo kal thin a, nangmah in tih loh tum ve thin a, i inpal kawi fo thin a, Jakob-a te nufa ang ni lovin, Josefa ang khan rinawm takin Pathianin min hruai tumna chu a harsa deuh anih pawhin kan kal tlang tlang a, chutah chuan Pathianin a hun te a rawn chawi mawi dawn a ni. Chu nuna chu tunah hian he ni sawm chungah hian Isua Krista chuan min neih tir a tum a, inngaihtlawmna thinlung kan neih theihna turin. Chatuan hmafa phek 69 khan hetiang hian a intar lang a. Ni tin darkar khat kal Krista nun chanchin chik taka ngaihtuahna neih thin a tha. Isua hi ni tina kan ngaihtuah tur a ni a, chu chu inngaihtlawmna min pe dawn a. A nuna thil thleng te kha kan suangtuah theihna hmanga man thiam ngei turin A mal malin a dawt tein beng sikin ngaihtuah let thin ila, a hun hnuhnung lam lek phei kha chu urhsun leh zualin i chhut chet chet thin ang u. Chutiang taka i lanna ropui takah khan kan chen chin chuan amah kan rinna a nghet zual ang a, kan hmangaihna a nung tha zawk ang a, a thlarau malsawmna pawh kan dawng hnem bawk ang, a ti ni. Helai hian a tawp pathum hi han en nawn leh ila. Khatianga Isua kan thlir fo chuan kan rinna siamtu leh tifamkimtu nih avangin amah kan rinna lo hian sual anga a hmangaihna kha ah khan kan nung tha zawk anga thlarau malsawmna pawh kha kan dawng nem dawn a ni. Chu chu tawngkam dangin han dah ta ila, Isua Krista hi nitina kan thlir fo nih chuan nun intlak danglam hlawkna, piantarna dik tak, transformation dik taka kha keimahni a lo thleng dawn a ni. Chumi tur chuan Isua Krista kan thlir a ngai a, mahse Isua Krista thlir lovin midangin a ni chanchin tha lo an hriat te kan lo hre tam lutuk thin a, TV leh a computer ah te kan hmuh loh tur te kan lo thlir fo thin avangin Krista hmangaihna ropui tak mai rawn inpuan chuanna leh a inngaihtlawmna ten kan thinlung luah khat lovin midang chak lohna leh dik lohna leh that lohna ten kan thinlung a luah fo thin avangin Chung chuan kan thinlung chhungril thianghlim taka awm tur chu ei chhiain Krista inngaihtlawmna te pawh kan zir chhuak thei lo thin a ni. Isua Krista hi kan thlir fo lo ni rawh se. Matthai bung 27 chang 15 atanga 54 a kha Roger Monroe ramhuai biakna pathum taka lo lut Setana pawh hmaichhan nge lo lut tawh chuan kan thuhriltu lar thenkhat hnena thurual a pekah chuan he Matthai bung 27 chang 15 atanga 54 a hi Kalvaria Isua Krista inngaihtlawmna hi mihring ina universe a kan thlen san theih ber a ni a, chuvangin nitin chhiar a awn ang tih a ni chu. Chuvangin, heng Matthai ziak te, Marka ziak te pawh ni se, Isua Krista kan tana a rawn inhlanna ropui tak hi chhiar thin ila, chu inpekna nuna chu kan chiar kan chiar chuan Pathian zawrei nen tinga tih min thlak danglam thei a ni a ti a nih chu. Chu nun chu kan neih theihna turin Pathian nena inpawlna hun tam zawk dah ila, chik taka kan ngaihtuah thin chuan kan chapona zawng zawng dah bovin Pathianin inngaihtlawmna ropui tak min pe dawn a ni. Inngaihtlawmna, Isua Kristan inngaihtlawm taka a nun a lo hman ang kha kan neih ve ngei theihna turin Pathian nena tawngtai ila he inngaihtlawmna hi Thlarau Thianghlim ruah hmasa leh ruah hnung kan dawn theihna tur a ni a, chu chu a ropui zia hreiin kan zavai hian nasa zawkin kan thinlung te inbihfihin chapona thinlung keimahni ila a lo la awm em lo em tih kha ngaihtuah ila, inbihfih ila Thlarau Thianghlim ruah hmasa leh ruah hnung kan chan theih theuhna turin Pathianin kan zavaiin hmang min sawm rawh se. Tunah chuan Pathian fakna hla kan lo ngaithla leh a, tlangval Lawlven hima lo chhuak sela. Hemi hun chhungah hian keimah hian chapona a awm thin a, Pathian ngaihdamna ka mamawh ni tia inlan thara tawngtai duh te kan awm a nih chuan a hmaah hian thil thliin Lalpa keimah nih hian chapona a lo la awm palhin a lo awm chuan Thlarau Thianghlim tawnna dal kum a nih theih dawn avangin min paih bo sak ang che tia Tawngtaina nen a inhlan thar duhte kan awm leh chuan helai hmunah hian tawngtaina nen ka rawn inhlan thar dawn nia. Ka zai hmain thu tlem a zawng, thu hma tlem a zawng ka nei ve leh lawk na. Thusawi thiam ka ni lo a, zai thiam ka ni lo bawk a. Amaherawh chu hetlai camp ka rawn luh hnuah Pathian hmangaihna a hma ka thil lo tawn te atang tawh te atanga ka hriat chian em em mai pakhat ka rawn share ve lawk duh chauh a. Aw, kum sanga zakua 98 kum khanin Adventist hi kan rawn zawm ve a. Chutah chuanin naupang te kan la nia, kum kum riat nge kum sarih bual vel kan ni chho a. Kan Pathian kaihhruaina in kan inhmang chho ve zel a Kohhranah te. Thlarau a piantharna nei tak tak loin Kohhranah hruaitu tunah te phei chuanin AY Leader leh Sabbath School ah nihna hrang hrang te ka chelh ve a. Amaherawh chu thlarau ah piantharna tak tak kan chang lo a. Tichuanin hmun a kal zel a, mahnia chapona thinlung a lama a lo awm a, tun kum July thla khan a ni a, aw, keimah pawh ka thlarau nun san lai tak niin ka hria, hei kum an sang a ta kemah lungleiah te ka va lut a, keimah pawh ka thlarau nun san lai tak niin ka hria, amaherawhchu i July thla tawp lampang khan a ni tak ka hre ta lo a, tah khanin keimah. Thlemtu a lo kal a, chu chu ka u hi Vairam atanga rawn haw tan tir hian a nia, inneihna kan kal a, thlir nai nasa em em a, khami ni kha enge mawni ka hriat tir reng ni, keimah Pathian duh loh zawng thil tih ka nei a, tichuanin zanah motor khalh zir turin ka u ka u nen hianin kan chhuak a, kan unau thawmin a nih chu. Chutah chuanin ih. Zan dar pawh velah kan haw kha. Sawtah Serchhip a veng hmawng lampangah chuanin aw i tlangval zu rui ho hian kawngpuiah hian zu no in an insawm tih rual vel an ni ta. Kha kha kan motor khal zir kha a light in a han chhun kha an lo thinrim a ka ta khan min sawi sak ta hrep mai a. Ka u te phei chuan kut a kut tang hi a bung a, amaherawhchu i An zawm leh thei a, nan ka u chiah phei chuang a i hun sarih vel an ṭhui bawk a, keimah kha a tir a na ber kha ni khaw hre loin ka awm ta, mahse angin i Pathian khawngaihna zarah a na rei lo berah chuan ka ṭang ta, khatah khanin i khatianga khatiang dinhmuna ka din lai khanin Pathianin a ropuina min hmuh tir a ka ti a, khami zan khanin i Pathian kha Kohhranah te a hmingin i hruaitu nihna te kan lo chelh ve a, amaherawhchu Pathianin i a mite chungah Pathian thil thik thu chhia nih zia rawn lan tirin ka hria. Khami a pawi ka va khawih avang khanin keimah a thik thu chhia zia rawn lan tirin ka hria. Aw khatiang a dik tak chuanin khangte khanin min sawi min sawi sain min vaw hlum thei daih a ni, min tam hle lutuk a. I amah erawh chu khangte khanin min sawi sa loh khan ni khaw hre lo a kawm tak a chuan min kalsan ta. Amah erawh chu khami i ka sawi duh zawk taka chu kan vanduaina kha ka tan chuan malsawmna a lo ni a. I Pathian min hmuh chian tirtu i a Pathian ka vah bosan laia Pathian min hmangaih zia min hriat chhiat tirtu a nia. Chuvang chuanin vawiin hianin i engang pawh hian sawi ila Pathian hian min la hmangaih a, a lam a lam hnaih reng turin min duh a, amaherawh chu mihringte hi i thlemna an sat em avang hianin i Pathian hriat chian leh zualna duhna thinlung hi kan nei lo thin a, thlemna hi kan do zo lo fo thin a ni. Chuvang chuanin vawiinah hian kan thlim vang leh kan ful vang ni loin Pathian hmangaihna vang zawkin Pathianin hriat chian tum ila i Lalpa hriat chian leh zual che ka va duh em tiin kan thinlung te tawngtaina nen lo inhlan ila tih kha ka sawm na chiang rih a, hriat chian leh zual che tih kha Pathian Hrechiang